Pangen ngaw Rauthla te Chawlhna Chawlhna Ziaktu Lusei Palian kan buk lam chu kapan thla a sazuk var kan zong don chu ania le malam hun tura chiang theilo ani taber mai changel na ka sat thlali a buk ka thleng thlata a tuk chuan an lo pe var to a ma se ala ma deuh chu ni lompa tuk chuan e nan chuan ala ma deuh viau mai ti te ni zan lama isi swa sam chu zuk thli rang miang rina chuan ti ta a iti chal chuan ni mayang miang thingpui te kha I han in le te ila mole ka ti a thingpui in pa chuan kan silai mu te chu kan thun loka tun chum chu fiam thu po kan tho myok to lawani thingpui kan in zo chuan le si lam chu kan panta a kan film khur hle a chuti lai chuan in thla shun hmel fashion hian ni po aron chuak ta a tuk dang anglo takin savasham rinak nak po sha tur atamta leikap sen sham thom te po chuan korkam alwa hne ngang mai si lampan chuan kan in zui thazela zan lama ka hnu po kan hmu thata zela si kan thleng thata zan lama ka chet vilna awang chuan ramsa te po in an thlo ngam mai arin om lo hle a zan lam thilani a khovar kho enga kan han chian me uzongin alo pe vek vuk mai alo ni sai lian tak du thala a chet na te po a ang hial zo kani rina chunui huka zan lama khan in sapatal chiam kha ania inu ma po he apuye antile khera mani lo ma aza na kalaya nang ma wanga lom mai chuan ti te I chote ang kan ti a rei kan om zui talawa man mo lem lo chuan kan chho dun ta a thingkara ni zung lo zam lut chu a in thlashun mel hle a achi om ang reng hial zoka kan kallama savathoma chatte lul nen the mi ang mak ani le to a amak chin nge mai thil mak tak hian min bom reng mai chu ni hi chuta kan ma chuan sakhi pachal lian ve tak hi alo ding ran maya pathem tlot tak tan po han chel rual ani lo rina nen chuan kan in mel rala lompa ti te ikap to lo ti ang kan mamo tak ani lem lo boka sa chu kan nga to alom le kan ti a sakhi po chu tlan chhia ta tum der lo ni emole tuna po kan in phur seng to ngu tange mo chu ni chong moi lo ni lo se rina chuan aron ti dam ve ta thlar maya kan hnai fe hnu chuan sakhi po chu akal liam ve ta chat chata adik reng mai tuna chuan sa kan nga to ani ka tura om ti wanga ka vak hi apasal thazia lo hi ka ti china kan pi le pu te hun lai po khan atam wangot khan an kap vak kher lo kapu phei chuan phur sen lo tur ka adu baulo adu lawa wangin puchal huai nen po anin ti thiam lo pha hia lani ome buk kan han thleng chhota a e khai a kan sarep changel na ka khulo ho zonga lo bo vek mai engtizia chuni mo kan ton mangla si thumin shil ka she chuak zok mai in kal chwa do na piangin in sarep hi changel na in khu chinang cheu ati nge khamole atu chuan nge molo la chuni mo ka khulo hi tul tlem te ni hlau zo ka e khai lompa kan chwa hlanin in leng kan lo nei ani don hi mo aningat mai ma se lompa hei sarep te chu kan langa alom kati ve ta a kan in nui ringota chohme kan chuang lum le chanta a ama khan kan peivar to khania changel na kan pha a sangal sarep chu kan han bun khuvung vunga mau thein sakhi chek kan han hop boka kan chokhor chu a he kham ham kho mai du tha la pachang pahni in han e meu chuan ko hok lo chi hi ani lo tuk chuan kan bar zowa sazuk var zong turin kal chwa hunta uluk fe chuan kan serep chu ka khu thale ta veka khoilama chuan wak dun don chu ni mo lompa khoilam nge kan han shu tang ni
mun khata zel kal du ni la kan ti boxi rina chuan ron ti chuak ta hlol maya ani reng ani keipo in kalau ngai tu alai me kani chan ngai na ka shebik lo hle a ani khop mai in chen sang chi la kan ni si lo ma se kan han chuak top phot mai la kan mu em ang kan tingota kan mu chu ka ring mani buk chu kan chua sana Pangen ngo sir veila manak pek lam chu kan han pan ta chot mai chu ania nimin lampon kan mu renga kan mu lo ka ring lawani kan han wak lut le ta ale helai mun chu alorem thangang maya lo ni sahnu chiar dup maya anuam phian mai ram ar le washit kan phok le zau zau china sajuk war ero awang ani thom kan dimin kan in be manglawa mual nuam lai lai kan fanga kan ma arizeu om chin po kan shiat mai hau lo uluk dewin kan han ve a ma se sadanga lo ni zel mai saka tur zong shim shim ni ila kan kap ne mang chu o chuma kan wa kwalta kan sadu chu kan mu zo ta hau lo cho kan fun mang si lova rila tram chana buk lama le le ri mai chu tha kan ti a kan han le tari a kan local thui le man viau to alo ni kan thom dim le phim khurat talangin kan buk lam chu kan che chiang hlei thei ta lo kan in hial de usek mai kan shia dana in ang miao heklavani angoi zo ka tangin rina shia dan ang chuan kan han kal le a buk chu kan po thei ta hau chuang lo kan lakal thui vak lova kan shiat nen kan buk kan po thei ta hau lo mai ni la chu hniam ta tual tuala engti zial chu ni mo hengo a hian kan bo fo mai chu o a le lama thung chuan thom kan chua thangam lawani a chan po sajuk war kan zon wang ani kan va kwal maya a to pa zong pangen ngo bul thuta kan chuak ta a aziata deve nimin lama kan hnu chu mu in buk lam chu kan pan phei ta a nileng chuan kan bitum ber chu kan zong mu zo ta lo chu ani buk kan hnai ta hle a kan buk kan thleng ta ale kan buk mol chu an lo swa sam le hle maya kan puan thwa te chu po na alo om daya kan thuk te po an lo ti dar na samai sare pero a him thunga kan thing fom sa po alo dar na samaya atu phiang sen chuan nge mu kan buk lo soi sa chu ni han bin phar shep ka wachak vele ente lompa in leng chim om chi kan lo nei le ni hi ani nge hi mo han man chu avuak shep ka wachak vele kan bung ruate kan han rem thale ta mol mola kan zo hnu chuan chome kan tilum ta a cho chun chu ni suk chen vela ni chuan kan bar ta a cho chun bar thlai pol kan ni nge yang rila lo tram ta deuh boka a ei thei ngang hle mai kan rila lo tram hle ani a om ve tho mai zingkara tuk chuan kan bara tuna cho hnutlang herani to a tram lo hunani to lo kan cho chun ei zo chu kan thule hle maya hadam dewa chuthi chuan mudalo chuak le rai zel zanlam kan mu thalo em bokani kan thut zoi ma deuh chuan rina chuan tite iwak chuak le ang miang enge ni kan ti ta sa lom le aron ti chuak ta phong maya adik reng mai ni emole ti pa chuan ka han in sang mara kan ding dun ta a kan chaklam chu thing tliak rapri kan cheta a chu ta le kan buk chaka mai chuan sajuk war chu lo ding reng chu ni in kan thian dun chuan mak kan tilu tuk chu ka mai na chang pu kan shelo hiala kan han in en he ho a mit mei chuan kap turin kan in ti ve a chu sajuk war chu tlan chhiat reng atum lo amak zok hialani kan en reng lai chuan chu sajuk war mit meng moi em mai chu amit tuya tlania amak ngei mai kha chen kan zong kwala kan chaw em a chu ti line heta mai ron kal le si chu mak takani tin he sajuk hi makna takane ve tlata amit meng nula mit meng moi tak angte akizar thui em mai te min hlau hau lo te hi amakani
tuna la amit tuya far zoi mai ani siale karil ru chuan tharau ten anron chua kani mai theiani kati dewa thei sham se pe hel dan om se kati tak zet ani rina chu ka vamel le a alo che chang bi ka hau lo akap she ve hle ni chuan ka shia a kan in mel le ha a nang kap zok ro ti mel hian kan in mela chuta ka silai chu ka dara ka chuanga sazuk var mit menga endu lo chuan ka tin ta a chuta rina po chuan a silai chu le kang ve ta a ngai tua du to lo chuan ka kap ta thuai maya ka silai a rik zo chia chuan rina silai po chu a rizui ve ngal zata chuta le sazuk var chu azuang zota nula onal tak hian oi kanu ati ri hi kan che chom ngal maya chuti lai tak chuan thli hi aron tho chiama lau man le muang chang man kan ni lo ti ka sia a athi sen do na tur ron ngai tua ro ti le sazuk far thluk na lama chem pui ni na tlan chho ka rual ta a thli chuan na ro chu chem leng na samaya ka in ti pau khau lui ve tlata ka tlan chho zela ka thuvon reng chin chu mui phunin ka soya chu thu chu hei hi ani Rauthla hi in hne tir ngai suang che beiled la in hne thei ti hi sazuk var tluk na ka thleng chhauta amit meng en lo sham hi ka tum viau na a alo thei lo amit tu lo la luang zoya a ngonga chempuya zaya athi sen do angai si a chuta maktak mai hian karil ruwa he thu hi ron lut tatlat mai zalenna an nei theinan nun hlana tul si mo ti hi ani makkati hle mai ngai tuana kal thui du ang reng hle a ma se ma ba klen chwa tur kan la nei si rina poron thleng chho ve nga la athi sen do na tur mau theilian deuh aron keng chowa phur lo le she tak chung chuan ka chem chu ka leka sazuk tlu to ngonga chuan ka zaita a chuta rina chuan athi sen chuak chu alo do ve ta thunga engwang te khera chu sazuk var thi sen ber kher chu ngai ni mo chu sazuk chu kan bel chianga alo thiang hlim em maya keini po chuan aru pakhat ma kan lo kap chhelova khoilaya tak nge kan ka ti shat katuma ekhai o ana ka ve ve aru che hau si lo chuan kan lo ka palo ni thil mak tak avani te lul em thil tam tak min ngai tua chwa tira kanun kongpo a khoitel hialani athi sen kan du to kan do hnu chuan kan in ena soitur kan shelo dun hle mai buk lama kan suksan le phota kan buk bul le nem lai chu thing tuai sui zum le chempui mang chuan kan thian dun chuan sazuk var phum na tur chu kan lai dun ta a le alo nem phiana kan lai chak kher mai leivung kan paina lama kan kutte chu apovuk to a kan in betlem hle a kan ti tur chu kan ti mop maya khwala chu atlai chakna samai si chuta amoi to kan lai hnu chuan changel na ka sata ka pha veka sazuk chu kan hanzon thadon ta arit hle mai ma se a hlat lem lawa wang chuan kan hnuk thlati ti a kan handa rema changel na chuan ka khu le thlapa kan vur le ta a hun kan lo mang rei via walo ni khwa thim lek tamai kan han in phum fel ta a man mo angai ti kan she chiang hle to a kan man ruwa chu sazuk var thi sen ka hnoi zunga thing tuai chu kan suya fei anga siamin kan buat sai zunga kan silai mu chu ani boi thlak ni apumin kan chiangam si lo khol thun de ovek kan pai si silai mu siam chop tur tlem ka paya chung chu aswana zok chu thisena chuan ka chia veka muli siam turin ka buat saya rina chuan zanri atura buat sai ve zunga thil har sa ni shan lo mau bur le kan belte kan mang changkaya tin zan lama kan ma mo ringin thing ro fom chiama reilote avum thur tamai
chuti chung chuan silai mu kalo siam mol thunga manrua a omsa chuan silai mu manrua a omsa chuan silai mu siam hi a har shan lova kain pe deuh thua kani mai sajuk thi sena ta ngat silai mu chu kan in sem ta a khwa chuan min thim hnan tamai renga kan sa chumte kan sakhi chekla nei te nen chuan zanjia kan han kil vele ta a kan chu chun barna ala reilu tuk lova ma se a ei theingang mai dul mul khat phuar chuan kan ei ta thova kan hun ton zir lo wange ni kan in betlem kher mai soitur kan sheri lawani ma na kuwatlem kan la neya kan han chial don le a ril ruwa zo na lo luta chu zo na chu hei hi ani khoya nge rul pui kha kan mu angle lompa engtia ma han lak chi nge ni ta angle kan lo saku ser nga top mai do nem ni rina chuan a ron ti chuak ta phong maya ni e lompa ati dan tu shiat a har khop mai ke po ka bo tak zetani kati a zan thim hnuai rul pui lian tak zong chunga ngo chung lu chu achak om mia lo kan munge yangem mu po ni ilamin lo mu masata se kan chan han chhia tur zia chu rul pui satli ani hau lo le ngala ngai to thui po le buaina tam ni mai hian alang le ngal zan lama ngo chunga wa chwa chu ti lo lawani chu zan thla eng ngo kara ron zam lu rai mai te chuan kan ral mon lo zia hi min shil non chen ni mai hian ka shia a enge mo zonga thlir chuan a chi bai om zok hia lani thok le khata thli hi aron thok chiam maya kan mei si te chu a chem leng sup maya na ro chu ri sunga men hlei thei ani lo chin reng thu om si lo na ro te chu a len hian a leng swawani ber mai theilo chuan kan menga kan buk le a che vela chau chuan thlia tho ti ka she theya buk han tlan chha san ngot chu ani me usi lo kan se pui ruwa tur tlok maya ui pui tui lian thlir mai chu kan thei to kani thok le khata ari le ta vek maya thli a tle lo emoti mai tur ani le ta makti lo rual ani lo zam man kan ni lova zam thiang kan ni to lo heile chen hi kan kal to karil ru chu ka fui mola rina ka va ena chang el na chunga alo bok zar maya eng hel nei lo mel zet hian zial alo pak tuala thla ati muang tak zet ani lompa hei kan thiana te chu fiam thu an du don viau ni inalang aron ti chuak phong maya kan en chianga ka fe siam chop chu lo hum ru reng maya ani don hi minron pan don ni inalang kan ti a ka ngai dan po ni reng ani ka soizo rual deuh tho chuan thli chu ron thok le ta mit men ngai na om lo theilo chuan sajuk var kan phum na chu ka pan pheya engin nge min mol po ka shelo ka thleng phei ta sha ma chu sajuk var kan phum na chunga chuan thli in min noi ve hau lo ka chiana chu kan thira ani palu lul el tiang chuan fe huma alu khu a amutlat nia kan awa a she thei hau lo nel tlang kala a ka vom ta a thina taka tle bok si nen vom di ka har phian mai a hnu deuh chuan ka vom fu ta sha ma aron hoi chuak chu silai le fe ne na in ring kher mai kalo hui ta a thina tak hnuaya chuan aron pheilui ve ta a kabula ron thlen chuan makati hmel kher mai amak bok la taka chu kan omna chu thli chuan anuai ve hau lawatin ni kan in mel le ngota khowar la chu kan la hlat si zan chan ve po kan la mang lo chu nia le thok le khata are ta veka are tloka zan lama sham chi ran nung sham tak ngial po om lo thli po tle lo ang maya ni le to a chuta si lama chang chuan kak ti ri aron thum chhuaka aring hle mai
aron ka kapiang chuan lei chu thum huka a ngor dat theya ngai ti chalo zwal turin chhum leivak aron inzam le ta he chhum leivak zet thi zong ami de dana dang zar nia ngaya ne har tlat keini thian dun chu kan in ring ngang maya kan in nga na nei chun kan man ruwa te kan en fel thuaya kan sarep te po ka khu thale vek to a sarep hi chang il na khu chuan eng thil ma hian a khoimia lo hi amakani kan khu tel lo ngal chang lu ero kan chan thung si a chhum leiwa kara chuan palian pui hi an vei thuak ne mai hian a hriata ani renga vei ton thuak hi an om nge yani akha tokin engemaw chu ron kak le thin si nen topic nge mai thok le khata kan bul vela thing chu aron che hluai maya chulam hoi chuan kan in herrem ngal thuaya ma se chhum lewak tam nen engthil ma kan hmu chuang lo sajuk var kan phumna chunga chuan in ring fe hian kan ding dun taran maya ani na taka chuan rul puilian kan lo nga kanima a kan si de chuan chhum lewak chu han chhun ma ila thui kan hmu thei chuang lo chung chhum lewak karami te la chu an in hor khom ang tiam hian a hriata ma se kan zam hau lo chuta le kan buk bula chuan papakhat dum zun mai palian tak chu ron ding ta hluaya chu vele asir tuaka a ai te deuh ten ron lang ngal sup maya si det chuan kan chhuna mit meng sen rum hian min lo mel tur ngun maya ring fe thum pui hian ron nui ta maya abulami zong po chun nui ta veka min nui so ani deuh ber mai chutia anni in min ron nui ngot chuka ngai dana ni thei tangang lova kutveila min fe ka kenga dingla min chempui an lampan chuan ka tlan phei ngala chem chu kan vai fuwa a fei chuan kan hol boka andar chum mai rina po ron tlan phei ve ngalin ka ti ang chuan aron ti chun zom ve ngala an che teng tunga engtin phei chuan min ti le tlem lo an thum huka an bo diak mai min hlau nge ni kan man ruan hlau jok ni o nga nge min ron nui ngot ni thom beng cheng a omle tari lo mei chu ka tu a thatana thlibing in min ron nuai to em lawang chu mo aron tho chin dan hi amak e mani amma a kan lo in rin lok awangin tua tur kan nga a mei chu hun thuma ka chep ta hluaya a eng thato viau mai chhum lewak ero a cha tel ni mai hian alanga karil ru ero thinrim na le chan le du na hlir chuan min lua thunga chhum lewak ka te chuan vatlan lu a chempui ne na va in vai fuwa a ni tur ang ni chu ka du to tak zeta chuta thok le khata kan bul hnai mai atang chuan ron kak le ta ale kan hning loi hian a hriata kan thian dun chuan kan hoi chuak rang kher mai kan sirvel kan thleka kan in ring hle mai chhum lewak omna chin vela chuan a thum pup maya engmala chu hmu fia thei der silo chuta nel tlanglian pui mai chu kan lama chuan ron thlok phei ta fuwa maya makdeu mai chu aron thlo phei tamte reng nen pakhat ma chuan min fu hau lo min fu tum ni se min fu na sat don te reng nen hian o pikna hian min hwal vel ani ber mai ka thian pa po chuan angai na shebik lawani nge yang mu thei mel ma hi chu kan be thei mu thei lo hiani boi thlak ni chuta ring fe hian aron kak thum le ta a lei hi a ngor ni mai hian ka hria chu thil arik zo chuan le ari suawa are ta a kan en reng lai chuan chhum lewak po chuan min kyan san ta sheta kan en reng lai chuan an liam ta duwa kani makhlir hian min bom ani ber mai hi a oi om lo zok hiala chuta le thla eng te po ngokara ron jam lut chu a hmu thei le ta chhum lewak ron jing lo ang mai ani mei chu ka chom thamol mola ka chiana po chuan min ron pui ve ngala mei kan che na lai taka chuan kan oma
khoilama tang po in thil ron thleng thut om ta se kan lo mu thei don ani chu kan in nga na ani deuh ber mai an ron thole hun chuan an ron thok rip viau to angle kan chevel chu are le ta engkagri ma om talo chung te hlei chuan min tiral chi thung si kan han ngak deuh wang takna a boruak dang min ron tlak buak tu a om ta der lo a kho har thlak angreng phian zo kani keini la kan in jing hle renga in thla dul thiang hi kan ni lo aral muan realeya mutlam lam te po chuak chanta a zan hi kan mu mal lo thin nen mut chuak chuan min ron zem ta chiaya ha dam deuh chuan kan thuta a soitur po kan che to lova kan man ruwa kan bula chop chung chuan kan tluzal vel tamai maya kan lo ching se kanyang thok le khata kan mei chem chu thli in ron nuai le ta phut mai le a chek chuai mai kan har rual nga la chuta kan thlang lama chuan thil enge moliam voi hi kan hmuta mai le lompa che ta hune ka ti a thil liam voi chu si det nen kan chui ta a si lam chu panzel ni in kan shia a kan man ruwa nen chuan kan fim khur hle a muang hau si lo chuan kan chui takna a aliam tur chia kan man ze la rem lo taka han ka chu ni thei hian kan sheme si lo kan chak tol tola kan nang man chuang lo kan thui hle to a eng thil ma kan la mu chuang lo chuta le kan thil hlir ngai tu a ma ka shwai lai chuan kalua chuan thil enge mo hian mi ron hem thwai maya a chek chuai ni main ka sia mi chen khatin ar si de chuai an ti ang hi ani ka thal chiangang mai ka mitsul maya rinan ekhai a ati ri ka she voya ka har le meu chuan rina chuan thei to phian chempui hi alo vai fuwa a thlok bo rang ro u alo ti a enge mo thil dum hian alo hwal luai alo ni kan in beng ka nga kalu hai nge mai chuta din chwa ka tuma ka ding theita ka din vele chuan thil ri fuwa hi ka sia drual chuan rina chu che chota aleng nga lop maya kan hoi phei chule man zana ka rul pui mu nge khan alo hem chu lo ni chuta silai kan chu a aron rile fuwa a ka kap man bik lo ka bok khup thlora ka ding le don chi a aron rile ngal rul pui khan a meilamin min ron hlapa lo ni si den me that theilo nen ka che boy chu ni ta kan face siam chopo kan lo keng der si lo kan bul vela chuan enge mo ho hi an phun bula enge mo kan ti chan po hi ka mu theilo wang ani ka ding thuta ka chempui chu ka vai fuwa a engma ka vai fu lo kan hoi pheale rul pui chu alo ang sen huwa maya silai ka dap fu thei to si lo rina chu alo mel run maya rina la thingbul rin chanin alo thu shama chempui po ahum to lo man mo to kin ka tlan pheya si huai helama gati a chempui chu rul pui lama chuan kan vai vaka boruak mai ani ka sa ni alo chirang em mai chu ni in alo in siam rem zung maya lianin lo om hle ma se lau thei din hmuna ka ding to lo che chiam chung chuan ka ve ze la ka sat fu thei hau lo ma se rina ka va chan shim alom chuta le rul pui ron thin rim ve ta min ron hem le chan ta thinglian pui te chu a hem thlumia maya kabul hnai aron hem thluk te chuan min del teu nge mai vane sia min del lo hlau zela vomson zel chu ani mai in vena danga om der si lo voile khata rina silai chu ron puak dura chumi rual chia chuan kan bul vela mi te an chiao chel chula rul pui po chu ding dot mai nia chuta ka hoi pheya rina chu thil dum lian pui hian an lo hwal tuawa ka silai ka hmudir si lo kan tlan phei ngal ringota tlan pa chuan chem chu ka vaya engma phei chu ka vai fu chuang lo chuta le
ka tukhum chu rile bur maya du lo chung chuan ka tlule ta ka thleng phei chiang man lo ani ber mai rina ron tlan phei ve ngalin chempui aron vai ve le thunga ka indom thu ve le shama engdang ani lo rul pui chau himin chhai buai tu ni tlat lo enge mu thei lo ho hian min hwal vel renga ka tukhum chu alum pupa kan dapa athi ti ka shethiam mai ka si det kan dap le a ka mulok lo rina po enge mohi avai let shama chuta rina ka to rul pui hliam chuan min hnung chhona tum hau lo thok le khata amei lam chuan min ron hem le ta ale arsi hi aleng chuai maya keini thian dun chu kan per tanul nol mai le ka khom mu afia thei talo rina bo isom tur pon chakna reng ka nei to lo karil rulu lul na chuan min tur na sangang mai ma se karishiat na po ahla tual tamaya kamu manga ka mu chin nula kha ka ma aron dinga a mel te chu eng phat mai hian ka sia a kalua min ron doma har ro in ti harangai min ron ti a ka har de usota chuta ka ming thei ta a ka silai chu ka bul maya alo oma ka dap fu ngala ma se rul pui kha ka muta hau lo rina po ka mu chuang lo alo thim mup maya ka si det kan dapa ka dap fu thei hau lo thil ri shwap hi ka sia a chuta ka veilam sir kan hoya ka reile rul pui khan rina lu chu lo liak hlup maya thinrim na chuan min tuam ngala silai chuan rul pui lu chu kan tina ka met perta abi ka siam silai mu ka siam rul pui ka nana uluk tak ka ruwa man thun tling thatok tak ani boka ari aring ngang mai afu chiange akiu ruai maya silai mu kan dapa ka thun le ngala rul pui tal na salutuk chu alu chu kan kin le ta a kan rin ka le ta ka fu nge in ka in sia a chuta an chal chang tak mai chule thinga thlurum ruma thing chuan min del le ta tuna azong ka hun to pani to anyang athim tamu pa thangra tia chuan thim chu aron tla thatamup mup maya pangen ngo a kaloding wang maya chuta le maktak mai hian amma a kamu manga kalo mu to pasal cha thang chwa diar khim thang vela tinen khan kan loading khom reng maya tlangwal in huai sena zara kan zalen ta mal somin omla khwanu na vengang cheu atidam rai maya ka thi ve ta nge ni ka she thiam lo ang reng hle mai chuta ka hmu lai nge chuan hlim takin an kala min en tu piang chuan hlim takin ani min mel ni izara hian kan zalen ta piara la fai sa ringin hlim takin kan va cheng ve to ange ti in min nu isaka chuta kabula nula ding chuan le in lo man vala ro le aron ti tamaya lo man du le be se thil ti kan ni lawasin ka ti a ma se min mel tlata ka she thiam lo hle mai ka en ha a lungphun tlar zinga alai lungsang ber sova soila chuani mumayang vakal ro atham ral le mai do na sin min ti a ka vakal ta a lungphun sang ber chu kan soi china alo ngi ngala chuta apil tarwai maya alai thleng vela pil chuan ipte thatak hi aron chuak ta zoka kala a ka en china kareile lunglu thami pasari lai hi lo om chu ni in chuta lungphun sang ber apil ta ka chuan lungdang te po chu an pil ta vek maya amakhle mai ngopa ngai angani ta nulabula chuan ka pheile a ka chuta a inzara ka chian te tharawa zalen ta hengo aluta engma tingam lo chu si huai te khan an uma an ti hlum zela chu wang chuan pangen ngo an ti pha ta ni tuna chuan har to la i chian pa po thato e ronzong tu chewan omania atita a asoi zo rual chuan aral tariai riaya kadara chuan pukap tluanga chuan alo soi ngat chuni in i har theyem min lo ti a ka har wak mai
kapia chia chuan rina po aron tho chuaka alu tuai vut vuta kan in mel ral ral ringot kan hoi kwala pukap tluanga uza siamale tlangwal pakhat an lo ding reng chuni in engtizia heng lai vela ron lu thla chuni mo chuta pukap tluanga chu hoi kwal wang wanga zan thum chia kan ria kang khain ti sia zan liral po in lo let ta si lo hei za siamale ka pleya ka soma kan ron zong tamai chewani e nangni la helai thing pe vek vuk noya tui devinin lo mu hil maya in bu ka la chuan sare patama sangal le sakhirep kan hmu a ma se sakhilu chia kan hmu thunga feithi sen kai kan hmunual boka ati tamaya kan hoi kwala chhun hun vela lo ni to a rinanen chuan kan in mel ral ringota zan thum chia kan riak si a zan khathi khoya nge kan man ralta kang le kan tho chu na em po ka nei lo ka tu khumero thi kharin ka samachara ka ipte pui chu ari raka achunga chuan lungman tam chi tle sat sat chu kalau akreng chuni in ekhai o mangsatlia ani hau lo buklam chu kan pandon ta a thil omzia shelila an shethia mangem le pangen ngo atop ta e